Tukin zing August ni riatah nimin zan vela kan thil tawn report kim chang tawi deuhin siam kan tum ang a, heta tang dar thum leh tih velah kan phei a, chuan saw laiah kawng lakah min delay leh ta a, silchar pelh ah sawn khawi khua chiah nge kha ka hre lova darkar hnih vel deuh thaw kan awm a, chuan hei a chhiat dan a ni a phawt mai na. Hei pawh workshop atanga chhuak chiah ni ti hian workshop luh ngaiin a awm leh ta hei an vawm keh heu huau a chuan a chhunga hi hei an vawm na pawh thi vek mai la pawi an ti lo tih na a nia hei ita ita bung hei hei hi a ni phawt mai a chumi zawhah a mal te te in ka rawn tiang e bum chhuahin kan awm a ni. Hei hi hei gas phur ania khu an ni ta vawmna min vawm hlum vek mah se pawh in ti lo saw saw lam saw a keh a keh vek a a zali te pawh a chhia a hei pawh a zali chhia a hei helai hi darthlalang awm lo laiah ka dak lut ta a ni an vawm keh vek ania tikhian chuan hei pawh a keh bawk a. Chuan hei pawh saw in hmu thiam ang a saw lai pawh saw a ni bawk a chuvang chuan kan boruak awm dan hi lungawi thlak kan ti lo hle mai a ih tiang ang ah police assam police ten lo kal a escort turin helaiah kan D_R_C pawn nikum a thlen leh ang kha ka duh tawh lo a tiin ah police te pawh a ti nasa a chuan eng nge ni assurance kha S_P te kha pek thei leh theih loh te va zawt a a hnuah assurance pe thei a inti assam D_S_P khan chuti ni takah chuan. Tiin kan inthlah a ni a chutah silchar pelh ah kan phei a darkar hnih vel kan ding leh nge awmzia kan han tia Assam D_C leh Cachar D_C leh S_P vel khan minister tih vel hetah mipui kan lo khap dai ange tiin an kal a chuan an hnuah minister panga pawh tling lo a lo kal run ti leh lawih se. Saw laia khap daih hmasak clear te te a mi rawn koh awm tak kha chuvang chuanin mi khawih hrim hrim hi an tum niin kan hria ber mai a kan lungawi lo hle a hei hi railway thil phur railway oxygen phur a ni hei pawh saw darthlalang keh chuai a darthlalang chhan atang vai ah vai ho in a driver pawn hnek a ni chuan. Hetah hian tanker a awm bawk a khi a darthlalang a chhe vek a chuan helaiah hian pakhat khi tanker tho an vawm kaw heu ho mai a ni a hlauhawm zia tur hi driver tan hian chuan helaiah hian oxygen siamna khawl phur tu an ti mai a ih Haryana lam motor a nih pawh hi hnung a rawn kal a nia an en leh lawk ila umm hei hi a ni a khi a keh chuai hlawm khi khi hei pawh hei keh nasa tak a ni. Chuvang chuan helai tang ho hi ni e kan lungawi lo nasa a a nihna takah chuan ih thil clear vek a intih tur kha a tuar rawh se min ti ni hian kan hre ber a kan lungawi lo va vawiin ni ah pawh hian chhuak leh dawn pawh ni ila. Assam Police escort na hnuai chuan kan ngam tawh lo. CRP escort na khauh tak hnuaiah lo chuan helai mi hi chu kan kal ngam tawh lo. Tin a theih hram chuan kan sorkar pawhin heng an tihchhiat zawng zawng hi Assam sorkar hian zangna dawmna an lungawi na tawk theuh pe turin min nawr sak se la kan duh khawp mai a nih loh chuanin ngaihtuahna a thui khawp mai. Tin a theih hram chuan. Helai atang ho hi Kan rawn chhuah chhoh hma kha chu ih midang pawh lo chho mah se a letlinga Vairengte police gate a lo dan ve kha a tha a ngemaw tih ngaihtuahna te a awm a an hming that tum nan heng kan tawrh tur kan tawrh zawh vek hnuah motor pahnih pathum an chhuah a an hming that tum nan chu chu thil awmzia a nia tuna kan report bak kha darthlalang an vawm chhiat ah tripper kan ti mai a tripper ih sawtah a zan ta ah kan dah a chu chu a darthlalang an vawm chhe vek a a driver chalah an vawm kak bawk a chuan chu chu hran pahin nakinah rawn tih lan leh kan tum ang a chuan tata ace darthlalang an vawm chhe vek bawk a chung chu kan thil tawn dan a ni a hei hi a theih ang in min lo theh loh sak zel ula kan duh khawp mai.